phei zel ang. An thal anga lungmut an lum anga aw. Ai vek ta vaiin hetah hian aw hnuai hemi kawng englo zelah hian kawng ban hnuai thlangah khuan kan la tia maw kawr zelah khuan. Dar ret leh dar kaw inkar a nia chuan a kang hun tak kha chu cheng takin kei ka hre lo a, hemi kan nu hian damdawiin atangin mi rawn hrilh a, chu chu ka hrilh ve a ni mai ang aw. A kan chhan awm enge in A kang chhan awm a hi enge mai zil bung an pei nge ni ang aw te chu ka ti. Khawi lai zawn tak vel khi nge ni ang le aw sawi la khan. Khimi enge kewat atang khin in ka hria an sawi dan chuan maw. Hete hetlai ram ngaw humhalh chhungah hian maw ramsa eng te kha. Ramsa hi saza hi paruk ang velah chuan ka hisap a. Chuan sakhi hi pathum ang vel a ni bawk ang, zawng hi paruk an awm bawkin ka hria. Chuan ram ar te, vahrit tih te pawh an awm ta nual a maw? Chu chu ka hriat dan chu. Ih hei Local Council chu tlang kan nia. Tukin keini hriat dan chuan dar riat, dar sarih inkal inkar vel a kang niin kan hria a. Tichuan information ah kan han au a mipui tlawmngai an lo chhuak a. Amaherawh chu a hmun sawh a awi em avang sawn chet lak a har em em mai a, he chet kan la hlei thei lo va.